Awle tun tuma kan kawm tur hi Pu Sawia Mamit khua a ni a, ani hi chipui lam chhuak niin Pathil hria leh hmanlai pasal tha te chanchin leh sachin chang hre em em mai a ni a, a thu leh hla a ngaihnawm em em mai a ni. Hei a awmna chipui hi ka lo hre chiang lo va, a zawh te pawh kan inzawt malh malh a. Chipui khur kan tih tun hmaa kan pi leh pu ten chi zuten nan taka an hman thin Bangladesh ram china awm a ni a. He chipui hi Mizo pa chak hming thang leh chak bera mi thenkhatin an ngaih Pu Chawng Savunga te, Tuan rang leh kal chak chung chuang ai hniara te ho pawhin a an zut ten thin kha a ni nghe nghe a ni. Hei Pu Sai Thata, Sai Kap tam Sai Zathum chuang kap leh a nau aw a nauah hian a hming ang tak mai Sai Thana pasal tha ramvachal leh hrohrang na tak ve bawk a awm a. Hei hi hriat pawlh a awl em em mai a, unau in cousin an ni ang chu, chutiang chu ni bawk si a, chuvang chuan han sawi pawlh leh hriat pawlh hi awl em em a, hetah hian uluk takin ngaithlatute pawn min lo ngaihthlak sak ula ka ti hle mai. Chipui tunah i sawi kha chu Bairabi bul lam hnaih kha a ni lo mi? Ni nang. Tunah chuanin khu Bangladesh in an thut a. E e e. A ni maw? A ni le ka pu khawi khaw chhuak ngei nih le? Chu chipui khaw chhuak chu. E a ni maw chipui? E hei a nih chuan thil han zawh che duh nghal ka nei a maw? Aw. Pu Sai Thata khan Sai kha kap tam riau in an hre mai a mi tam tak hian. Engzat nge kah ai hriat le zat chuang fe kha kap awmin an hria a. E ngawi rawh. A zawng zawng chuanin Amah pawhin a chhiar seng lo maw? Aw. A ngho nei. Sai chal han tih tling. Umm. A ngho han buk a kg sawm chuang. Aw. Tiang ringawt kha zathum ral a kai. Aw, chu chu i ringhlel nge i ring i ring ve hmak mai. A, ringhlel lo ve. Aw. A chhan chu maw? Umm. I, anmahni va eng emaw lam ni lovin an khawsak te a lo harsa ve deuh a. Aw. Amah Pu Saithata kha pasal tha lo ni sia. Aw. Eizawn nan khan a hmang deuh a ni. E, a nih chuan chu tutianga sai a han pelna ber chu Bangladesh ngawpui kan tih kha a ni ang maw? Aw ni e. E, a, a fapa kha Pu Thanhranga kha i hria in ka ring a. Hria e. Kha khan kan ram vak duhna upa tauh lamah tuna ka kah thluk chiah hi a fo nei chu sawm zathum 75 ka kah thlukna chiah ni e a ti e tia maw? Mi in pawm har an ti deuh hlek a ka awi lo an ti a, mahse nang a hre chiang tu in i pawmpui tlat mai a, chuvang chuan a rinhlelh awm lo dawn tih na aniang a, chuti em em chuan sai an tam thei ang maw tih kha zawhna kha a ni cheu mai a. E khai a, vawi khat chu pasal tha hnung zuiin ka kal ve a. Aw. Zan 12 kan riak a. E. Ni khatah rual thum hi chu kan tawk ngei ngei a. Aw. Amaherawh chu ka pasal tha zui te kha an lo huaisen tawk lo deuh a. Umm. A rual karah khan an lut tak tak ngam lo va. Aw. A awm lo, a pui vek an ni, te an ti a. Chang leh kan kalna lam tur a ni si a, kan te kan kap tlan vel mai mai nih kha te an ti a. Tin, amah Pu Sai tha tak lo i ngur khuma Lalkhup dova chhawn tluanga. Aw. Chu mite pawh chuanin an kap nasa alawm. E, a ni chu. A ni leh ngaw rawh, sai tam zia kha min han sawi sak te kha ai vel in ram kalna vel Bangladesh ngawpui vela sai tam zia kha hriat loh chuan a kah tam zia kha a awih a har deuh takin ngaithla tu tan. Aw. Umm. Amah Pu Saithata kha a ram vah khatia sai a kah tirh te kha chuanin keini te chu tiah chuanin Kan la nau deuh a maw? Aw. Tleirawl, khawte tleirawl han tih ang hi kan ni ve phak tawk chauh kha ni mai a. Aw. Hmang atang tawh a kap kha a ni ta. Chu keini pawh chuanin kan hriat theih hnu, kan kal ve theih tawh hnua zan 12 kan riah tum pawh chuanin nitin rual thum hi chu kan tawk ngei ngei a hran zel, a rual hran zel kha. Aw. E, chu chu rual khat chu engzat te nge ni ang le? A inang lo, a then chu sawm bawr vel te, panga te, kan haw lama kan tawh te phei chu thing lerah kan lawn sauh sauh a, khatia kan pasal tha ten an zuk ve chhung khan khatia an tla hrang a thawm atanga kan chhiar hran theih ringawt kha Sawmna chuan kan chhiar thei. Ehe, chungte chu a pui chu le a. Pu Saithata te anga huaisen te chu ni sela chuanin ngho tha deuh mai kg 40 tling ngei ngei tur pu Nia chu mi zingah chuan. Eh. Ani Pu Saithata chu a pasal that dan kha a chiang viau ni maw? Eh. Chiang ve thaw khat e. Aw. Amaherawh chu hei sakei lampang hi. Umm. Eng anga remchang pawh ni se, ran a rawn sia tih loh theih loh a nih loh chuan Aw. Eng lamah chuanin kut a thlak duh miah lo. E, engzat nge kah awm le sakei lam hi? Ngawi rawh, sakei a kah a sawi ka hre miah lo a. Aw. Hei keite kan han ti ang vawk sumhnih sumthum hetiang han la thin te hi chu pahnih pathum te chu kap ang. Umm e a nih chuan sakei lam chu kap tam vak lo a saia kah tam ngaihtuah chuan han kap ve teuh awm te pawh nia ngaih theih laiin. Aw. A nih chuan chutih lai chuan sai a ngho chu khawiah nge an hralh a, engzat man nge a nih le? Kg ang zawngin nge an hralh le? Aw kg in ni e. Mizoram lam mi hi an ni deuh tlangpui a rawn leitu. E, teh daih zawk si e. Aw. Tin, Chakma rawn lei zauh te pawh chuan awm a. Aw. Chu keini kan kal ve tuma min leisaktu pawh chu kan ram Chakma hei Kharbari an ti mai a, VC member ang hi niang chu. Aw. Chutiang chuanin ke chi khat kha cheng 22 in a rawn lei. E, ke chi khat 22 chu a hun lai khan chutih hun lai chuan kan ti leh cheu ang a, thangthar te hian kan hriat thiam theih nan hian i thil hi han khai khin leh teh khin te hi ngai thin a. Chutih lai chuan pawisa hlut dan kha buhfai Ang zawng in emaw eng emaw a lei thei ang zawng khan han pawisa hlut dan kha han hriat chhuah dan thei dan tur a awm em? Han teh khen mai tur i hria em? Han khai khen tur emaw? A nih dan tlangpuiah chuan chung lai chuanin cheng khat hianin buhfai kg hnih leh a chanve te kan lei thin. Aw. E, rawh engzatin maw i tih? Cheng khatin kg hnih leh a chanve. Aw, e, a nih chu a. Umm, chutiang atang chuan a hlut zia chu a hriat theih ta a. Tichuan Saingho kha kg khat 40 ni tia mi kha? 22. E, 22. Aw, e. Chu chu ti ve tho. Umm, a man in man tawk a ngaih a ni a, in tluk tawk a ngaih a ni ta a, e, a hriat thiam theih zel e tih kha tih khan. A nih leh heng ramsa ho zingah hian sai hi a beih har pawl a ni nge ni a, an cheng mana beih nuam tak a ni ve zawk le? E, a ngampa tan chuanin sai chu beih nuam tak an ni. Umm. An hma bulah hianin kal kal mah ila min hmu reng mah se, Rim an hriat loh chuan tlanchhiatna chang an hre miah lo. Aw. Tiang chu an ni ta. Rim an hriat erawh chuanin hla deuh hlek ami pawh ni se an tlan vek zel. Aw. Sai nangmah pawh ni kap ngeiin ka ring a, engzat ngei kah sai hi? Chutiang turin ka vak ve lo. Chu vawikhat a sai zawng hrim hrim chuanin pasal tha hnung ka zui ve a ni mai. Sate nau heng sakhi sanghal tih ang reng te hi chu ka ti hlum ve nial. Kha lam kha kan la sawi chho zel anga sai bik kha han hrut lawk ila thain ka hria. Hei sai hi nia kap tam inti tak tak hi an awm bawk a ramhnuai mi kan han tih zingah khan. Khang te pawh kha ka zawt a, mahmuam vela an awm lai chuan Saithata hi an lo hre deuh thin tlat mai a, khang laia pasal tha inti ve ho khan maw? I khatih hun lai pasal tha inti ve ramhnuai mi Mizo pasal tha te zinga mi khan. A ni leh mahmuam chu i chet hlatna a ni ve tho em? Ni chiah lo. Mahmuam leh kan khaw inkarah chhipui khua a awm a. Aw. Mahse kan inpawh reng tho. Aw. E. Chutih lai chuan Sai chu sawmnga rual ten awm si chuan an chet tlatna duhna lai bik chu a ti veng vung mai dawn tihna a ni maw? Ni mai e. Rannung danglam deuh mai a nia Sai hi. An chet tlatna tak tak lai velah chuanin naupang inawm lemin thing an han phur lem vel an cheh khawm. Hetiang ang te hianin hnahthel hi fai em emin an phiat fai a, an sep im em mai ni. E, em an tah an tiang deuh khan. Kho an, aw khatiang deuh khan an tah thin an tih kha an sawi thin a. A ni tak tak ka mit ngei pawhin a hmu lawm. Aw. Chuti nih chuan an nawn hian hmang thiam hle tihna a ni maw? Umm. Chutiang siam tur chuan an nawn kha an hman a ngai awm si a. A eng tin tin nge an tih ang aw ka tia. Aw. Chu kan pasal tha te pawh chuanin ho mai mai khatiang ngaihtuah tura kal kan ni hleinem. Saingho nei zawnga kal kan nih hi khatiang lamah khan i rilru lo pe buai duh suh te mian tia mian nui an nui thin a. A ni maw? A ni leh Pu Saithata chuan Sai chu ti zo zai chu kap a, a sa kha lak chang a nei nge tikhan a ngho zawng kha la kalsan leh mai thin le? A ni deuh tlangpui a. Aw. Mahse, an khuate khanin chawhmeh vang em ai Daihnaia i zu kal lawk teh ang an tiang sawm chuan a rem chang chang kha kap mai a. Tikhanin an zawh tawk an phur a. Chutiang te chuanin an ti thin. Chung hun lai te chuanin an tam alawm. Chu kan khua chipui Kan khua atang khanin tunlai an kawng teh dan kilometer khat an tih ang vel hi aniang a, chutiang a hla chuan chi khur a awm a. Aw. Chung cheng te pawh chu an rawn tlan alawm. E, ngawi teh, tun hma kan pi leh pu tena chipui an tih an rawn ten thin hi Khalai vel mi kha ni em? Ni e. Keini keini pawhin kan teng ve hrep alawm. Ka ti hovin. A nih chu a chipui chipui khur an ti nge chikhur an ti ringawt khalai vel kha a hming kha an zu tih na tak. Chipui khur an ti kher kher. Aw tiin ka hre tlat a. History ah hian ka lo hre ve thin a, tin ka pu te hian an sawi bawk thin a. Aw. Eh, a va ngaihnawm ka ka kawm duh tak a ni ka kawm che a. A nih leh Pu Saithata han ter tur pasal tha an hun laiin an awm em? Sakah tam, Saikah tam lamah te. Awm lo. Amah a tar tawh a kal hleih theih tawh loh hnuah tum khata a ngho nei pali panga kap te pawhin Pu Saithata kah zah kap an awm lo. E, a nih chu a, a nih chuan Pu Saithata chu a kap tam lawr lak tihna a ni a. Lawr lak. Umm. Nikhatah a kah tam ber tum te sawi em Sai? Sawi lo. E, a ni maw? A nih leh a nau Saithana ve thung kha. A ni kha sir te lama awm daih a ni a. Khatia rambuai an rawn chhuk thlak kha a chanchin kan hriat a ni mai a. Aw. An rawn chhuk thlak hnu khan Mahmuam lamah khanin an khawsa phawt a. Chuanin kan veng lama an rawn phei hnu kha chuan Saia kah awm ka hre lo. Khatia an han ram vak chu kan venga an rawn awm tawh hnu chuan a ngho pawh kha a tha thawk khat aniang. A hnung zui tupa sawi dan khan kan tupa nia a hnung zuitu chu Tluanga a boral tawh a. Chu chuanin ka en thin a a ti. A, a ngho lah kha a var vuh vuh mai si a. Ani lah chuan kah mai kha tum si lo va. Kal tawh suh, kap tawh rawh, ka va ti a ti. Khatia an inbiakna te pawh kha a sai khanin a ngaihsak vak lo aniang. Thing lian pui mai awm a chu chu a phen a, a veh hnai zel a, a sai khanin a rim a hria kha a hmu ta mai si kha a phin nghal mai a. Kha kha lo kap a, mahse a huatah a kah fuh si lo va. Sai te chu an thluak a kah fak loh chuanin chuti mai maiin an tluk ve si lo va. A zaka an han kap a, a lung an kah fuh ngei pawh hianin eng emaw chen chu an kal tho tho sai hlum. Tiang chuan nia tih khan an nawr zui ta a, a thing lian a kha an hel kual zak zak mai, vawi thlum an hel kual tawh a ti. Hlauhawm dawn ve. Tah chuanin thlang lamah a zuang tha kha Chhe rawp a pal a, a bawk thawp mai a, a silai kha a paihna lai tak kha ka va hmu thei tawh si lo va ti. Tah chuanin a sai khan an hrual ta nia. A mak asin, ka mit ngei hian a hmu a. Hnungzang, hei darthuam kan han tih thlang hretah hian sai hnu kha lang kuau. Umm. E, chu chu lawm, ka zawh chak che ka zawt ang che ka tih chiah chu i rawn sawi ta, Saiin mi rap a, ka ri bawi bawi e. Ka thaw thaw pawh ka thaw hlei thei lo a tirah chuan tih te a sawi an tih kha min an awi lo lutuk a maw? A, awi lo duh suh se, awi rawh se. Hei zak hnuai kan han tih mai a tiang laia nak ruh tawp ber hi. Hei hi a au a, a hnih. Chu chuanin a thawk kha a kalh nghe nghe a ni. Zawn chhuahna ah pawh ka kal zel awm. E, a va lo dik thin em mi sawi hi a a ni lovang tih ngawt chi a lo ni lo tawp zel mai a. Chu chu a ni engtiang takin nge aw a rah ang a rah dan kha a lo la chiang lo deuh nge niang han ti dawn a hnu lang kuau khawp chu chiang viau bawk si. Hnu lang kuau khawp a rap si kha a awm te kha chin miah lo. Nia. Kha ti khan a dam khaw chhuak leh mai kha ni si a. Aw. Hmutu te mak tih chu tling alawm. Umm. Chumi a rahna hmun chu Khawia awm lai maw nia ti ni zawk teh ang. E, chu kan khua Chipuiah chuan. Chipuia a la awm laiin maw? Aw. E, khai a van a dawn ve aw, a tirah chuan a thi mai ang a tih tur khawpin a chau ve lo maw chutiang fahran te chu le? A chau thawkhat bawk a niang. Khatia a duh tawkah a chhir leh tawh hnu khan a kalsan ta. Aw. Chuan chu a hnung zuitu kan tupa Tluanga chu an thiante hrilh turin an buk lamah a kal a, eng ang nge a nih chhan theih a ni em tih ang reng te kha a fiah te te a. Tichuanin an buka thiante ho kha a va pun ta. Chuanin an buk lamah an zawn phei a. Chuan khuaah zualko turin a rawn tlan nghal a. Khua atangin chuti takin a hla lo. KMB KM nga bak a ni lo ang. I a boruak a teh chuan. A va han na dawn em aw. Tah chuanin Chhipuiah a chhuak chho a, amah kha Chhipuia a awm lai kha a nia chu chu. Aw. Chhipui tlangval pakhat a rawn hruai a, a chhungte hrilh turin a rawn tlan tlang a. Zep nei miah lovin han sawi teh. Chuti taka saiin a chhir leh na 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 chu i rawn kalsan dawn lai hian a hnuk a chat tawh nge la chat lo a biak thei em tih te kha ka zawt a ni. Ah, ka rawn kal dawn lai tak kha chuanin a biak thei a, a na lai pawh kha a sawi thei a. Amaherawh chu tunah hian eng nge a nang ka hre lo tiin min chhang a. Ah, kan tlangval te ho lah kha hnathawkin thlawhhma lam an lo riak fai vek mai. Chuan a zan a zanin ka tlan liam ve thung a, ka pan nangmah chu va kal turin nih kha. Eng emaw ramsa te pawi tawk thut thei silai kha keng mai mai teh a, a ti a. Chuanin ramriak ho kha an pun leh chhawng a, chuanin kan zan haw a, a tukah zingah chaw ei lovin zanah chaw kan chhum lawk vek a, chaw kan fun a. Kan tum dan tak leh kan rilrua awm lian berah chuan ruang la turah kan inngai vek. Mahse kan han intawk kha rin ai daih khan a lo harh a. Chuanin chhipui tlangval kha keimahni aia hre hmasa an nih avang khan an lo tlan liam hman a. Intawh hma chu rawn kal zar zar rawh se, Seivalui dung kan rawn zawhpui ang. Kawng pangaiah kan kalpui dawn lo. Sipai te tawh palh a hlauhawm an ti a. Chuanin kan han intawk kha chaw kha kan han bar nual nual a, a inah ngei thleng rawh se khan ti a ni, chhipui lam kha chuan. Mahse kan vengah khan damdawi han lam vel kha a buaithlak riau mai a. Chhipui kha chuan bazar kha an hnaih zawk a. A chhungte engti kawnga in unau chiah nge an nih ka hre lo a, kha Pu Saithata pawh kha a unaupa tho chu ni tak nain an nu lamah nge an pa lamah chutianga in unau inchhungkhat chu an nia. An inchhungkhat dan kha ka hre chiang chiah lo a. E unau piang hmun an ni lo mi? Ni lo. Lala an tia an unaupa tho. Chu chhipui a awm a ni ta. Mite in lam chu panpui ni mai sela puiin ti em ti khanin mian zawt a, ama duhthlanna ni rawh se. Keini in chuti khati kan lo ti ngawt kha Thil tha ber a ni lovang a kha kan ti a, amah kha kan zawt ta a, a hminga compounder tengte pawh chhipuiah chuan an awm ve a, unaute ina lut tur tho ka ni a, duh leh chhipui lamah chuanin chhuak chho mah ila pawi ka ti lo ve a ti a, chuan chhipui kha kan panpui leh ta. Tikhan chhippuiah khanin a in enkawl char char a, thlawhhma kha an lo la hman ve tawh sia, chung tum te chu a enkawl pui tu ber ka nia lawm. Kha. Amah kha palian lam a ni em? Pavantlang chu ni ve mai aw. Palian tih sawi tur chu ni lo. Aw. A nih leh a ram kalpui i tupa i sawi a kha a la dam em? Hai, dam tawh lo. Eh. Santenin saw kang hmun piah sabual. Aw, tah sawnin a boral. Eh, khai a. Chuan ngaw rawh ka puk a tir khan zawm tak che nia. Kum engzat ngei nih tunah hian? 78. Eh, a ni. Chhippui tih in khua kha khemi lal len bul lawk ami kha a ni ang tiraw? Ni nang. E. Khami tlang dung thlangah khanin tlang dung pakhat a awm leh a. Aw. Khami ah chuan. Hei khawthlang tuipui kan tih hi maw? Engtin mai tih? Khawthlang tuipui hi Aw. ramri a ni ta. Umm. Bangladesh leh Mizoram. Aw. Chumi a thlang lam tlang dungah chuan kan awm. E. A tlang dung zawmpui zel chu hei Zangpui tlang dung kan tih hi. Hei nen hian a inzawm vek a tlang dung chu. Aw. Chu kan awmna hlui chu. Umm. Pu Saithana te chu pa huaisen pa luhlul tuar chhel mi sakah ngai loh te pawh kap alawm amaherawh chu sawi chhuah kha duh lo hrim hrim a. Aw. Aw thih thiap. Aw. Ngaw chu chu ni ka hriat chak thih thiap a kap tih kha. Engtin engtin nge sawi le engtiat nge nih tih te. A, a sawi tha duh vak lo va. A lawm zawngah chuan sum nga te chu tling ve awmin a sawi. E, a va lo lian ve. Hriat dan a va inang lo dawn ve le. An thih thiap. Umm, chuan engtin nge ni a han sawi zauh danah? A han sawi dan. Pianphung te. Ka han zawh danah khat khanin Eng ang sa pianin nge pian ka ti a, sakei pianin a piang a ti. Umm. Han hmu thuak ula chuan sakei in ti ang a ti. Aw. A ni le thihthiap chu a beng hi thuah sarih in a inthuah an tih teng te hi i en chiangin i chhiar em ka ti a, i mak kher kher ka ti. Min ti a ni. Aw. Midang hnenah chuan sawi duh hleinem. A beng hi thuah sarih a ni a. Aw. Mak ve deuh a ni. Sakei pawh pahnih khat chu ka kap ve a. A zan thim thamah a room te pawh mi an room thaih a. Ka thih thiap kah ang tluka hlauhna kha ka la tawng lo ti. Umm. A sakhi rah tlan chang haw nia. Umm. Ka hlawhchham ka haw kha a ka kalna hma bak zelah khan a kal mai a. Emm. Ka ning ta deuh hlek a ti. Aw. Ka rin dan takah chuan keite hei kel ral kan han tih ang vel ni turah hian ka ngai a ti. Aw. Light a ka han chhun khat a mit kha a ve thiang ral mai a, rin ai khan a mit kha lian riau mai a, e nang hi i tih dan a dik lo tawp mai ka ti, i mit leh i mit inkarah khan aw ka ti, ka silai muthun kha ka thlak a. Mupui ka thun a ti. Aw. Kan kap a, a zuang zawk mai a, a liam kha a ni deuh nghal mai bawk sia. Aw. A thi a hnuk chat tur an hram kha e, ka lu te hi a hik ngui in ka hria ti. Umm. Thil tham kha ni tawh bawk si nen, keimah chauh ka ni bawk nen, ka silai ken khan min thlamuan lo ti. Aw, a vat mak ve. Thih thiap a tia han au, aw tial deuh si, aw khur deuh si a, a han hram khan hian a mi rap em em a ni ti. Umm. Ka bi ngup ngup in ka hria tia lawm. Awle. Tikhan mahni sakah fiah ngam lo tur ka ni hlei ne mawle ka ti a. Kan va en kha ka kahna atanga ramngaw mau te chuanin hawl ila kan hawl phak ang chutiangah chuan a lo tlu a ti. A tial em tih thleng khan ka zawt a. A tial tih duh chuanin a tial chu a ni mai ang chu. Mahse langsar lo. A ke tih ang reng te chu sakei nen hianin a danglam chuang lo ti. A lu vel te ang te pawh chu a danglamna ber chu a beng kha thuah sarih hian a inthuah ve thlap mai ni ti. Aw. Tin a hram dan pawh chu chu a thih thiap tlat mai a chu. A va danglam e. Khatia thih thiap a tia han hram mai kha chu e, tu pa mah hi thlamuang takin an awm kha ring lo ve a ti alawm. Umm. A nih leh a pianphungah thil danglam a rawngah te khan a sawi leh em? Sakei aia danglam bikna dang. Sawi hran lo. Aw. Chu hmu ula chhun engah pawh ni se sakei in ti mai ang a ti. Aw. Chumi a beng leh a hram dan chu a danna ber chu ni ta mai ni maw? Ni deuh a nia niang. E khai a, a va mak ngai ve aw. Thih thiap chu thenkhat chuan te reuh te an lo sawi ve a, zawhte bawr vel ang chauh ah an lo sawi a. Thih thiap hi chi hran hran a awm a nih ka ring a. Aw. A chhan chu ka pi in a sawi a, hmanlai chuanin hetia mitthi an awm hianin thih thiap hian an sa ei an tum a, a ti. A han sawi dan hmangah khanin rammi lampang ni awm takin a sawi a ni ka pi chuan. An rawn kal ngam lohna turin Naupang hi hmawlh min pe a, inhnuaiah min awm tir a, thawmmawl vel hi kan khawng ri tuar tuar a, tho ang hianin an rawn thlawk lut a, an rawn fuk vaih chuanin an fukna lai kha chu an vun kha tla hlawk zel a ti. Chu chu tiang teng te pawh chu thih thiap an ti tho va. Aw. Chi hran hran hi an awm ve deuh aniang a tihna ka nei tun tawh hnu kan ngaihtuah hian. Aw. Thih thiap kap tu dang pakhat Pu Bama an ti nge ni samak kap tu ve tho thin a awm a. Khumi kang hmun velah khan maw khami lai velah khan chu pawh chuan A thih thiap ka ka sum nga vel niang a ti ve tho in ka hria maw an sawi danin. Aw. A zia kha mak em em thung a, a thih dawnin i sawi ang chiah khan thih thiap a han tih kha hlau ta em em mai kha a nia. An zu ka an zu kal a, an zu en a, a sawi ang khan a lo ni ngei a, mahse a i haw ang u an ti nghal mai e tin hlau a ni. A kah thluk tawh hnu pawh kha an la nel tlat lo a ni an ti. A dang lutuk a, a pian ziak a. Chu Pu Saithan Pu Saithana'n a kah kha engtik kum chiah nge kha ka lo zawt lo va. Aw. Rambuai hma deuh kha chu a nih ka ring a, Mizoram buai kha maw? Aw. Kha khanin an rawn ral tlan ve a. Khumi tuna Bangladesh khu East Pakistan tih a la nih kha. Aw. Horina Bazar an tiin ka hria a, an tlan luh thlakna kha. Aw. Chutah chuanin a nupui kha a boral. Ee. Thih thiap kap reng reng hun rei lo te an chhung atangin an chhungkua atang khanin ruang a chhuak ngei ngei an ti. Umm. A va mak e. Chumi vang te pawh chu a niang an tih a then chuan. Umm. He khati zawng khanin keini kha chuanin engtika a kah nge kha kan va hre lo a, kan chhut pui lem lo bawk a. Aw. Ngaw rawh, a kap chin a ka sawi kap tu kha Pu Bama pawh ni lem in ka hre leh lo. Mahse, an sawi dan chu sakei chi khat ang khan khatiang awm zen zen lo a kha a ni hmel ve tho mai a, chu a ang tiat vel bawr vel kap tu chu tuna i sawi pu Saithata chu ni leh mai a. Midang sawiah hi chuan tereuh te ang hian an sawi deuh a maw? A bengin thuah tep kha chu ni ve tho hlawm si a. A mak khawp mai a. A, an ni unau hi chu an mak sak ve hrim hrim. Aw. Pu Saithat a ni sela, laklawh thilah chuanin khatia a ngho nei, sai ngho nei han zawng te engte kha Lehlama kal a rem loh chuan an hnuai a tla lut tlang mai. Chutiang te chu an nia. Ngaw rawh, Pu Saithana leh Saithana kha an ni maw khan hming kha? Aw. Han sawi mai chuan Saithata tih ve ve khan a ri thei deuh thaw mai a. Umm. Chuvang chuan kha kha i ngaithlatute pawn an hriat thiam a ngai e. Aw le, tun tum atan a chhuah khatna atan chuan khati zawng kha ni phawt mai se la. A lehpekah chuan Pu Saithata ten ngharul tap naute tah taka rawn tap ta chiam mai an tawn thu te, chu ngharul chu malpui tia dawn lai mai a lo nih thu te kan ngaithlang a, tin ngaihnawm tak tak dang ramsial huai a nei ta maw tih mai tur khawpa Kah thih hleih theih loh, kah hlum hleih theih loh an tawn thu te leh a ngaihnawm tak tak dang te a ni dawn a ni. I lo ngaichang dawn nia. Hei hi Rama Chhangte channel a ni a. Tawn hriat chungchanga min be pawp duh tan pariat pasarih pathum bial pariat bial bial pakua pasarih parukah hian biak pawh theih ka ni e.